August ni somni le pasari sang ni le pangania Pathianni ani nghe hemi ni hian 911 call lo chang thintu pakhat sarain ti chuan emergency call changin hnathawhna hmunah athu wanga chawhma lamah chuan call pawimawh le Hmanhmawh thlak tak adawng lem lowa harsatna engmah lowa nilen theih rin lai takin call pakhat Hmanhmawh thlak zet mai adawng tlat mai aron call tu hi meiche pakhat ania a pasal nen in rin zana anin hmuh thiam lo thu le a pasal chuan ruma in kal hnan dai thu soin tun thlenga ruma tonga la ron chua lo thu le a ko point an pa chuan a chan thei lo thu soin arang laman pa chu ron endik turin ange na sarai chuan uluk taka lo ngai thla in an address kim changte alak saka ti chuan anin biak zo chuan sarai chuan sipai officer pakhat chu ven fia turin a tir ta anin avathlen chuan officer po hian an pa ber ruma in kal hnan tlat chu han ko thina ma se chang tu om thei si lo hei wang hian sipai officer chuan ti luina hmangin an room kong khar chu a chu chiat sakta ruma valu chuan pa ber chu khuma lo chat thlafel der to ni na lang Hmanhmawh takin damdoina hruai ania damdoina chuan thei topin doctor ten an boy som vela an enkol zung sunga ma se chan man ani talo doctor de soidan chuan damdoin an thlenpui ma hian alo thi fel man der to ni na lang heta Hmanhmawh tak le hlau thong taka 911 call tu hi Stacy Daniels ania a pasal thita hi a hming chu David Castro ani thung Stacy hi July ni somni le pali sangkha jakwa samruk le pasari khan New York khopuya pianga anu le pa chu Jerry Daniels le Judy Eaton teni in Stacy hi chungko pa ngai takatonga salian ani ome kumsang hi le pathum khan Stacy hi tuna pasal thita David anen hian in tongin anin neya nu palim takan ni chho nghe Stacy pasal hi sumdong hlotling tak kan ti thei ome air condition wa sak ngai le achia siam sak thin company adina asum don na po a hlotling thokat viau an pa company dina hian Stacy po thok ngala office manager angin om nghe an sum don na tluanga an nu pa pon hlim viawa ma se heti lai tak hian an chunga van duaina thleng ta si atira kan soita kan khan Stacy hian Pathianni tlaya 911 kola an pa chanchina hril kan ti kha Stacy soidan chuan an pa nen an nei champhalom dan turan soiduna loman du dan in an thei tak lo wangin anin hnial boi chho tran ta lungrual taka thuan po cha mai rinom lain an boina chuan zual lama pan zela an pa thin rim chuan anin hauzan hian zuwa in chiama an ruma in kal hnan tatlat boka Stacy ti ngai na hrelo chuan a fanu te pahni chuan thiante na riak turin a tir bowa hemi nu hian ama Stacy ngei po a thiante na riak turin anin chu chua san ve ta atu khwalo wara Stacy chuan hnathawhna lama kala an pa ero hnathawk tur poina ron lang ta silo kan soita kan khan Stacy hi an pa company dina office manager angin a thok kan ti kha hetian pa hnathawk tura rong kaltak mai lo wang hian 911 kha call ta nia an chanchin tlang pui hril ta kha ni police officer in Stacy te room kongka ti chia ruma valu khan pa ber David hi khuma lo le treng to rang taka damdoin pan pui nia anun nan chan man talo police te chuan Stacy te room chu luk takin an enzuya an khumbula chuan glass no pahni alo oma glass pakhata hian tui hring deuh phut alo oma glass pakhat zoka chuan zuin bang alo om thunga police te chuan an han en chiang le dewa an khum hnuaya chuan tur chak tak chi khat antifreeze an ti chu a bom an hmutaboka glass no pakhat zoka tui hring deuh phut kan ti kha he antifreeze tur chak tak hian nghe Doctor te chuan David taksa chun han endika David chu ethylene glycol poisoning wanga thi ani thu tar langin ama nun na lani in report an pezui tabok Doctor ten ti turan ti zowa David chu ethylene glycol poisoning wanga thi ani thuan nem nget boka investigator ho che ta hun ve ta David hi ma du thu nge ya tur hi naniem nge athilin tura midangin turan lo pol sak jok ti chu an zona masaber anita uluk takin detective te chuan David te ruma no pahni chun han en fia tranta tui hring deuh hmul om na glass a chuan fingerprint pathum lai an hmuchuak ta heng fingerprint pathum te hi midang ta ni lovin anupui Stacy fingerprint vek aloni ta si detective ten an chui thuk zela
hun liam toa Stacy chanchin ten han chui chiang ta zela hetia chanchin an han chui tak zela chuan Stacy hian pasal masa nei tin chui suak ta zela a pasal masa po mak tak mai na thi ti thlengin an chui suak ta zel boka detective te soidan chuan Stacy hian kumsom pasari mi lek ani line pasal la neya a hming chu Michael Wallace ani ani nen hian kumsang kha zakwa somri le pariat khan anin neya Michael anen hian fanu pahnian nei nge Stacy pasal masa Michael hi mihrisel thatak damlo zen lo ania ma se Stacy nen hunenga mochen anin nei tang khan abor som chhotran tatlata achung te ngai po thalo hleya achung te point voi tam tak Dr. Rawn turin an ti thrin hetia chung te berin Dr. Rawn turan turfo wangin Michael ai hian Dr. chu varon ta ngeya Dr. ten uluk takan lo en fia nu chuan andan na chu serious wak lo thu soin damdo ei tu ten lo choa hetia dam le mai turai rin lai hian ni khat chu ma chowa inaom lain Michael hi lo boy leya afanu Ashley school bang chuan pa hi ron muwa anu hnathawh lai chu phone in abia apaom dan chu makati thu te hrila rang takin Stacy po hnathawhna trainer on tlan hoa 911 call ngal boka ambulance sa damdo in panpui ni lain Michael hi kumsom thum pariat mi chau ni na borala doctor te chuan lungphu chol ni in na thi chanan ziak hetian fa pano pangte frisel tak ni thrin lungphu chola thi tangot chu Michael chung te chuan makan ti hleya uluk zo ka taksa en dik turin Stacy chun ngen mol mola ma se Stacy chuan tula ti mi lo an pa chu rang in a vuiliam ta zok apasal masa Michael a vuiliam nu reilo te a Stacy po nundan phungpa ngai na nung chole ngal maya apasal thita Michael life insurance atangin sum tam tham tak adong zui boknen Stacy hian nuamati zok emoti hial awlome afate ngai saklo zui hle boka life insurance atanga sumadon nual boka wangin afate en kultur hian nawm tu alang nge boka hetia huna man chawlai mek hian Stacy chuan tuna pasal sun tak David a hi tong le ta David po hi mak tak mai na thi ve le a Stacy hian a pasal te pani hi a indot chi na phum nge David a thi nu hian thil makang reng tak a thleng zui boka chu David a hian a ro zong Stacy kuta a hlan fai vek le a fa panei chun tan engmah da ve lo lai hi ni ome David a fa panei chun point he thil hi makati hle maya enge motak chu fa panei chun tan hian a hnut chia ve ringa hei hi thilom tak pon ni na lang ma se David a hian a fa panei chun liau tan hian engmah hnut chia si lo hei mai hi lani lo Stacy hian David a company din chu David a thi tanga re lo te a hral zui ta bok hi ani ome hetianga mak tak Stacy a che chhota ka wang hian detective te chuan a pasal thita David a thi dan chung changa rin hel kai bernin an threta thuk zo ka chui zel an tumta detective te chuan Stacy chuan chui zui ta chara ma se Stacy man theina khop tur evidence thatak an nei mai theiri bik silo a pasal masa Michael a thlan chu lai hon lea uluk zo ka en fiele tran tia ma se hemi tur hian thu nei tu te nen atangin phalnan mu mai theilo kum khatlai an ngan huwa thu nei tu te chuan Michael a thlan hon an phal sakta ti chuan Michael a thlan chun lai hong ta ngeya uluk tak doctor ten han endik le chuan Michael a khalung phu chola thi ni lovin ethylene glycol poisoning wanga thi alo ni ti finfia anita hetia Michael a thi chandik takan finfia ta ka chuan Stacy pasal te pani Michael le David ate hi ethylene glycol poisoning wanga thi an ni ti achiang ta hetia pasal te pani thi chanain an ta ka wang hian detective te chuan Stacy tha nge ani an ring ta Stacy man theina tur khop evidence po nei thadon hle in an in hreta boka Stacy man tu chuan ruam man nan siam so tran ta ma se an tumangot chuan thilakal tuang thei si lawa Stacy po an duang in an man thei ta chuang ri lo poi khoi tu hi man ngei tumin detective te chuan thei to pan chua zela Stacy chet vel dan zong po uluk le zual zok in an thli thlai trana anin bor vela arukin camera an kamboka phona mi biak te reng po investigator te hian ngai thlak thei turin an siam ta boka ma sen be se angot chuan Stacy hi cha sual du reng lo thung investigator te chuan Stacy hi mai chana thu zo fia ngei than hriata ka wangin anin an vakal ta Stacy polo ngeya thu anan zo tran ta zona hrang an zo Stacy na chandana a channa pani chuan investigator te beng a ver hle mai
a pakhat zawk chu pasal masa Michael ruang lai chuaka uluk zawk an fia hnuwa a pasal kha lungphu chawl a thi ni lovin tur wanga thi tian fin fia thu soin engwangin nge ethylene glycol khamu ani thu an zota Stacy chuan kan pa nen movie pakhat kan ena chuan antifreeze mangin meise pakhat chuan a pasala thata kha khan idea min pe ani ati suak ta phong maya ma se pasal hui kha antifreeze a intir ngei tiero a soi chiang dot lo thung a pahnina chuan a pasal pahnina David amunna bula glass pahnioma khan a khoi glass zoka khan nge antifreeze kha leilu tian zo chuan khum hnai zo glass a khan ani antifreeze chuka leilu o ka soi sual ser tui zo ka lom ka leilu zok tina phamar le ngal zat thunga kan soita kang khan he chan na pani hian investigator te benga ver hle zona zo belzel an tumlai tak chuan Stacy chuan a lawyer tel lo chuan engmah a soi to don lo thu a soi tatlata hei wang hian an duang tak pon zon an zo chun zom thei ta lo hemi nu hian investigator te chuan Stacy fanu Ashley college kal lai Ngaihnawm chun kom vele ta anu chanchin tlang puile anu thil ti dan ni oman rin ten thril chuan Ashley hian oilo kher mai kanu chungchang thuin soi zong zong hi dot vek ani e hetiang hian kanu a chet karing lo bur ati hetia lo chan tak si a chuan investigator te point thu tam zo chi ni nan threlawa Ashley chun trin san vele ta investigator te kal nu hian Ashley chuan anu phone in a bengal ti investigator te an thretheya anin biak na pon lo ngai thangeya ma se thu beng ver engmah an soilem lo thung investigator te chuan Stacy phone man dan zong zong le abiak thin te po an threkim thokhat hle to a ma se pasal thi dan chungchang thu re reng an soina hriat turan nei theilawa investigator te pon be dong thona Stacy phone ngai thlak reng chu hun khoral na mai ni nan ngai ton ta hiala hetia be dong reng takan om lai hian Stacy phone atanga 911 biak nan threfu ta hlau mai he 911 call a hian Stacy chuan a fanu chu damdoi overdose wangin ni kho hrelawa thu soin rang takan in ambulance tir turin alo nge na damdoi lama mithiam te po rang takin Stacy te na hian an thlenga an vatlen chuan Stacy fanu Ashley chu lo chaw to hle a mule malpo lo nei meu to lo theitop choin mithiam te chuan an ending ngal zung zunga darkar chan vevel lion boy pui hnu chuan aron har chuak vele ta aron har chuatir hian ala chiang lo ruaya a chaina biak tlaka a changin biak tlak manglawin a han omle thin boka huninga moti chanan nga hnu chuan thu po zo fia thei tran ta a hei hi rem chang la in investigator te chuan thilom dan a hria thiang ang chu soi turin an zot ta a Ashley chuan a thil hriat nun ber chu anu in thei tui a siam saka a in don chuan a rim makati thu a soya ma se a hring tunu berin engmah hlawma om lo thu a soita ka wangin Ashley chuan thei tui chu a in ta a chumin hung chuan engmah hrezui ta lo ni na soi tin investigator te chuan lekha pakhat an ron phor boka he lekha hi Ashley siam niom takin alanga a topa Ashley ming a inziak nge a he lekha hi kutziak ani lawa computer a chuta print chu ani boka he lekha hian Ashley chuan a pa tak tak le a pashon anu pasal masa le a pani na te kha Ashley hian a ma nge in tur manga rai lum thu he lekha hian a lo inziaka hei hi hriamati tak ema wangin Ashley chuan a manun na alata ni na lo inziak boka he lekha mu hian Ashley chuan makati hlea aom zia hrelo tak zet investigator te chuan he lekha hin han chui chiang ta a he lekha print chuan a printer hi Ashley nu Stacy printer nge ani tian fin fia ta thuaya tuna chuan thila lang chiang chho tran don ta ni na lang Stacy thil ti dan hi investigator ten an chui chiang tak zela wangin an man mai don in Stacy chuan a hria hei wang hian ruwa man na fing tak kan ti don nge ruwa man na ten om tak kan ti zok don alo siam reng mai Stacy chuan a fanu Ashley hi apa tak le apa ron that tuanga lan tira tuma hei wang hian a ina lenga somin thei tui a siam saka ti chuan thei tui a chuan damdoi chikhat painkiller ta nan man thin chu rukin alo pol sakta a ti chuan Ashley le khaziang tak chu lo peisa diam boka Ashley chu mani in that anga lan tira apa tak tak le apa ron po ama tha anga lan tira lo tumani ma se tumangin thilakal talawa doctor ten chan man lo tura angai lain a fanu Ashley chu doctor ten anun nan chan man ta lau si Stacy ruam man ang hian thil kal tluangin a fanu Ashley hi thita se Ashley chu apa tak tak le apa ron that tuangin khovelin anga yanga
tin Stacy po tu mana pasal pahnih that tu tian threlo bokang rim taka kumhni chung zet investigator ten an chui hnuwa evidence thatok takan neita ka wangin kum sang ni le pasari khan Stacy sumananita a pasal David athi chung changa hian second degree murder case an siam saka heiba ka hian a fanu Ashley chu a pasal te pahnih that tu apu atuma wangin case siam sakani tabok a pasal masa Michael athi dan chung changa chuan case an siam sak theilo thunga a chan chu state dangami ani wang ani ome ti chuan February ninga sanghi le pakua khan Stacy thu boy hi kota ngai tua anita an case siam sak pahnia hian thiam lo chantir ani ve ve March ninga sanghi le pakua khan shrem dan turan ngai tua lia hemi tum hian Stacy chukum somnga le pakhat chung khreom takalung ina tang turin chung thuan rel ta ani lungina tonga chhuwa thei hun masaber turan soi chu June ni sompanga sanghi somnga panga ania heti huna chuan Stacy hi kum somriat le pariat mi alo ni tawng Stacy hi Bedford Hills Correctional Facility for Women Bedford Hills New York dania hun engemoti chena omnu kum sanghi le somparuk June ni som pakhat khan atan na hmunah hian thi a charani ta hlawa atira chuan thi chan hi chiang taka hriat ani lawa ma sen huai ro lungphu chola thi ani thu nei tu te chuan an soi Stacy thu boy ngai tu ani laya ko chunga afanu Ashley thu soi live video mang hian kan video hi ti top tiang Thank you. The biggest question I ask is why? Why did she do these things? I know that's probably never going to be answered. There are so many things that she has ruined. She'll never be able to see Bree graduate. My father will never take me down the aisle. She'll never get to see her grandchildren. All those things she took away from me. She killed 2 people and tried to kill me and blame it on me and blame me for the other deaths. That bothers me so much. I had to pretend for a year that everything was okay, that nothing was bothering me, even though I was worried about the trial and worried whether the jury would believe me. I hate my mother for ruining so many people's lives. I didn't even know why she did it. What gave her the right to play God with people? And I hate her for having me be the one that found my dad, just like her for having Bree found me. I never knew what hate was until now. Even though I do hate her, I still love her at the same time. That bothers me. It's so confusing. How can you hate someone and love them at the same time?